Samuela le khabu pakhatna bunga na chuti chuan Philistia mi te chuan pathian bom chu an la a Ebenezer ta chu Asdod khua a an kalpuita a tin Philistia mi te chuan pathian bom chu an la a dagona biak ina an la luta dagona kianga chuan an da a tin Asdod khua mi te chu atuk jing taka an han tho chuan ngai te lalpa bom ma a chuan dagona chu a hmaya le si in alo tu der maya ti chuan dagona chu an la a nam huna chuan an da le a tin atuk le jing taka an han tho chuan ngai te lalpa bom ma a chuan dagona chu a hmaya le si in alo tu der maya dagona lu le akut pha bor king ni chum chu kong kabula chuan alo lumreng maya dagona taksa chau chu alo tamaya chumi awang chuan dagona pui thiam te dagona biak ina local thin reng te poin Asdod khua dagona kong kabul chu tun thlengin an rap ngam lo ani chuti chuan lalpa kut chuan Asdod khua mi te chu adel ta hle maya chiat na a thlen sak ta hloma Asdod khua le a che vel te chu ngotin a rem ta boka ti chuan Asdod khua mi ten chutiang chu ani an lo hriatin Israel te pathian bom chu kan hne na rengte su se kan chung le kan pathian dagona chunga akut thlak an mai an tia chuti chuan Philistia lal zong te chu an hne na an ko khoma Israel te pathian bom chu engtin nge kan tiang an tia tin an ni chuan Israel te pathian bom chu Gath khua a vakal puiro u ti in an changa ti chuan Israel te pathian bom chu an vakal puita a tin heti hi aloni a chutia an kalpui lai chuan lalpa kut chuan khua chu atibuai ta nuai maya khua ami hring te chu alian te in a hrema ngot na hri an chunga alen tira ti chuan pathian bom chu Ekrona an thon le ta avathen chuan Ekron khua ami te chu Israel te pathian bom chu keima ni le kan mi te ti hlum turin kan hne na an ron lata tin an au ta chiam maya chuti chuan Philistia lal zong te chu an ko khoma Israel te pathian bom hi kalbo tir ula keima ni le kan mi te minti hlum lo nan a hun pa nga ya kal le ro se an ti a khopum puya chuan thi na khop boi nuai na a oma pathian kut chuan chu khua chu del hle mai si a tin athilo te chu an ngot hloma ti chuan chu kho au thom chuan van khi a han thlenga